Voina kan movie en tur hi Chinese comedy drama niin a film ming chu Hello Mr. Billionaire ani he movie tira hian do wang lo langin milo cham tak pakhat football club ro pui lo tak pakhat a kel thinin ama to phisum le pailama har satna ania wanga nun hi chu lo chamna nun ani ringot na sang te hi zong ve thinin achang chuan model atan saruak ten in lan thinin achang le meisia anga in chain meiche football club a keeper pakhat ani ve thin bok ni khat chu a khelna football club pa ngai match le tura an el pui berte Mr. Jin nen chuan in muin an match nei le tura chaklo tura tin Mr. Jin chuan thamlung oinan poisa tam tham ve tak ape boka ani poisa momo ve tak chuan nar theilovin apoma an match khelni lo thlen chuan hote te apo uang chuan chhuat ta zelin an club chu 5-0 lai nan chaklawa an coach tele a thian te chuan an ngeiin o manglo an til he ma se an khelpui club te ro chuan lom hlein ama awangan chaka wang chuan an vor hiala ma se buang ate coach le midang te chuan thamna la ti hre chuakin an club atang an ban ngal atum reng wangani lo thu te an chief coach bula chuan soin player sala lut le turin angena ma se bengong thil thil ang chau nin apom du to lo chumi nu chuan a thian thaber ron langin wang ang chia hlo cham ve thoni in ching ania ni khat chu an ti lain an kara save karon tla chuta an kal le tur chu papakhat hian an motor chu ron suderin wang ata chuan an su ni na aw vaka tin a in en kol na tur poisa po chu a phut ngal an pek ma chu na omreng tur thu te shilin ma se wang ata thian dun chuan an dar thalanga sava ek ruk nan an mang mak chuti an ti lai tak chuan nula pakhat ron langin a phone a phora thla ron langal wang ata thian dun chuan poisoi lo an soisa a puin a au chiama chu chuan mitam tak kong kal lai te po an nom na lama chuan ron kal khom tirin wang ata thian dun chu police in an man ta nge a beisei nei lo taka anom reng lai chuan an thian dun ron tlan chuak tu tur aron kal ani chu tu dang ni lovin Mr. Jin khani wang chuan an club elpui ber nei tu pa ina chu tianga tlan chuak chu hrathiam lo Mr. Jin thung chuan wang chu anun nina ala ton ngai lo hausak na le ro puina ala nei tur thu shilin ngak ram tura shilin mun pakhata ashwaya ti chuan company ro pui taka chuan hruain chu company chu Mr. Jin ta hi aloni ani chuan company mun ro pui tak te a fan zo nu chuan wang chu mi pahnih mel hriat tirin anni chu Mr. Yin le Mr. Lai annia anni pahnih chu company a trust fund manager te nin Mr. Jin chuan wang pu ala hriat lutuk lo tur Taiwan mi chu boralin anei iro sum zong te wang ta na ada vek thu chu shil ma se apu chuan du dan nein rawa khom don ani chuan wang chu thakhat chunga US dollar 1 billion mangzo vek turin a hril thakhat chungin mangzo thei ani don phot chuan aro sum nei zong US dollar billion som thum chu a hminga om vek tur thu a soi ma se thakhat chunga sum man tur chu an khopui chung chawa mang tur le sum man tur chu charity a te pelo tur le tin mi zai tam na thok tur chorlo tura tin thil lu engpo chu sum manga ti cheta thian lo thu te asoi tin bungrua engpo aman ai sanga leilo tur te tin mi tu ma chu in elna chungchang hril lo turin apu chuan alo soibok tin he in elna pom lo ani chuan million som chau changin apomania achak lo thung chuan derek khatpo adon lo tur thu asoi wang chu tiang thila chunga thlengta chu hrathiam lo hlein a oi lo hial ma se in ngei tu chian hnu chuan apu in elna chu apomta ti chuan a personal secretary tur ziazu ron langin ani chuan asum man dan te felfai takina chin sia sakavek dona chutia ziazu chu ama mi pakhat soi satu apu tu le thla lo la tu kha lo nin an hanin hiale ren rona wanga tho pui don ani ti a hriat lok lo wang chuan Mr. Jin po chu chalin ma se apum ta thawa ziazu chu ni som thum chung a secretary tan atang don ani chumi nu chuan wang poisa man na chu a in tran don ta ama sabera tan a football club khel thinna a khan wakalin coach ne na chuan million soma an club chu en kola du thu le an theina pho chua du zia te aron soi ma se coach le midang te chuan a ta ngain athu soi chu fiam thu tho nan te an la man sak ma se
JCB pakhat ron kalin poisa hlir meron bun vak taka chuan an tan oilo phal rual ani talo an pom ve ta chumi zo le a chuan an khua hotel changkang bera chuan kalin thlakhat chung an football club tan abuk le mi meile players ta po chu heting anga ro puyan lakal ngai lo wang chuan hlim lein room nuam tak te ei tur tui nai ber te chu an ina chuti lai chuan wang chuan investment company adin thu chu aron soile ta CEO atan tudang nilovin athian pa ching chu arwat zui ngal atuka chuan maktadoi khatin luan met le a secretary chu po chuan hotel book man po an pek tlak to thu aron hril chuti lai chuan chu bial pa ron langin jian nan lu ania mithiam taknin abial nu chu chopwe du thu ron hril tin hun pakhata thu soi turan kau thu le sumpoi mo ber lo zia chungchanga soi tur thu te chu hrilin wangin ticket zongzong khalo lei vek donem ni ati chuan apom chuta maktadoi khatlo turin a huana tui petu na chu soi mu lein ani chuan alo du le ta tho chu chuan abial pa liu mi zia dik tak le asum du zia han mu chi chuan alorin ang mi pa ani lo ta chu chua chal rapin a then zui ngal dai chumi nu chuan a investment company lama khan kalin sum tam tak a man in be sein business la cheto te ho share te chu a lei zo sak mi a tin ruwa man na thar mak pui siam tin chung scheme mak pui te adu dan anga ti theile zom theya piang chu makta doi nga lo mana apek tur thu te han soile ta thlakhat chunga 1 billion man zo vek chu atum ru hle nikhat chu wang chuan masa sun nuam tak mangin meiche mel thatak chuan ama sa chuta chu nu chuan thlemin wang chu mudun puya so ma se chu ron thleng hlawin ani chuan a chan chuak ani deuh ber ti chuan Mr. In le Mr. Lin company manager pahni tenen khan meeting nei tura kalin golf course mun nuam taka chuan an kala a football club player te po om vein chuta wang chuan annu la hruai pakhat chu ama masas tu kha ani thu soin Mr. Liu ta thian dun chuan ama ti boinan an lo hayar ani ti a hrechuaka chuti an ti chuan inelna khan chaklovin asum don tur billion somthum kha anin sem thei don alo nia wang chuna man chiang le chumi nu chuan manager te pahni atang chuan investment laman puipa ber Mr. Lafita chungchang te hriain chutan choi man ringot po chu million tam tak manania wang pon huna kho ral lo sumdona chungchang soi turin Mr. Lafet chu acha chuak le ta chu chuan sum tam tak kho ral tir le a hne na chuan investment a million somli hlodan te azot ta dei chu chuan Mr. Lafit te ang sumdong hausa chu ti thin rim hlein hotel atanga chhuah san tin wang chuan chung asum tam tak te chu la kho ral ve zelin chuta asum te chu kiam lama hnekin a investment company a share lei tlachia te kha ron up thutin makta duai za don lai hlokna alo pezok lo ni tin scheme mak tak tak a ruam man te po kha mi puiten hluthlein khopui pum mai ba ka ram mun rang ranga te chuan thillar berber pol alo ni zok asum te manral aya pun lama panta ka chuan thiam lawina thin rim deuh tu na a secretary chu le midang te chuan a hlok te chu lom lova tla chiang maya chu makan ti hle chumi nu chuan a high school la akalpui thin pakhat genius chu roi velein a ve takani wang chuan asum tam tak po a khoral pui a ringani tin chu chuan an pahnia suman manral tam to ziate ron hril vele wang thung chuan chu tiang thil chu adu berani zok thu te a hril ta chuta wang chuan a secretary chu hele tran dem in azuna voiti ratum ve hle chu birthday nia chuan fireworks tam tak a thlo po tir chuaya tin a hmanga ize in puan nan billboard ate lian taka tar tirin chu chak em thin concert ate po a hruaya ma se chu thung chuan wang ne na an nun dan le an mi zia chu in kal tlata nga in khovel dang ve a omang mai na in thria wang ngai lo chu du ber ma se chance khat chu pe ve a tin chu bial pahlui kha ron lang manager pahni wang RMM2 te khan lo ruain chu inelna wang chak lo ngei dan tur chu an ngai to atu ka chuan ching le genius te chuan wang ne na building lui to tak tak an invest na tangin billion tam tak an hmu thuan ron soile ta achan chu chung building an siam that te chu sarkarin skulatan alo lei wang ania chu chuan wang ti thin rim hlein
anin nelna a chaklo tir thea wang chuan a thin rim chuan a thian pa ching chu a beng thal thuai ngai tuna film mang turin swimming pool te a chuan in liluin aron chuak le chuan ti dan thar aron hrele ta chu thau ta na insurance chu niin ti chuan a insurance thar chu mipui ma apuang ta dum mai insurance ti nan chuan cheng kha chiang ai thu le mi tu po ari na ti hniama keji khatlek an hlo pon cheng sang khat zel an pek tur thu chu apuang ta reporter le media tam tak te chuan chu an the dar chuaya ti chuan a rin le be seilok ang nge in rampuma chuan rina pai du mi tam tak chuan exaran la so mai le chu tiang tak maya rampuma alar tak em awang chuan poisa po kal duakin a poisa tam jok po kar lawa aral thuaya ma se chu thil chuan rampuma ngong thata ka nei awang chuan wang an ngai sangin an khopui pon outstanding youth of the city choi moina ro pui tak chun hlan hiala chumi nu chuan wang football club ta na nipoimo tak inin an khel pui turte hengtai nen chuan million somlai in choin hengtai ho chuan an ni chu ne chiang sa tura anin ngai division niam lu tu club te tin an tum dan tak chuan si som chuang choi ti ran tum hle ti chuan an match ta chu tran don to in hantai hoina an lo nga mek lai chuan wanga le a team te da siang ho chu helicoptera ron kalin chu chuan hantai ho po chu a thong hle a ti chuan football po chu an khel tran ta darkar chan velek chungin hantai ho chuan sikuangot choi der toin an rin angalo ni lo top mai tin da siang a team te po chuan gol khat po khung tir lawan tum hle secretary chu po chuan in khelan vein abial pahlui liwa fa mu chuan awak pan wang sum man na sang ni kha ngatinge I report lo tina zota liu thung chuan apura wa khom du wanga in elna nein thakha chunga billion khat man zo tum thu te kha hrilin tin ani chu adu tak tak lo zia le asum khoral nan chawa a man thu te asoi boka chu inelna chaklo tur chuan Mr. Ina ta thian dun kha na ma chu ruain wang in el hun to phuna sang ni man na chu a report chau tur thu te hrilin sum tam takan pek tur thu te soya tin chiu po chu asoi chuak lo ani phot chuan nuai thuma pek ve tur thu te a hril wang in el na chaklo phot chuan sum tam takan nei vek tur thu te hrilin ma se chuang hoi hom ngil nei le dikna du mi chuan athil tum dan chu pompui theilovin rinomna adu zoka chu in chung thu te a hril nu chuan ama nge in thilom dan le report te peturin akal second half match chu lo ni le toin wanga team da siang chuan an chakna chu an theina zong zonga hum him tlan tum mi pui te po chuan an club hriat ngai manglo da siang chu tran to hle in tin wang le a team te chuan goal khat po chu an tum lo an theina zong zong in goal chu an veng tlata an players sen khat phei chu nat pha hialin an tlutop topa ama wang ngei po atluk to nu chuan a thian te ching le midang te chuan goal chu an lo veng tlata ball chu lo dang vele thei hra min hun chu a top ta chakna chu wang le a team te da siang chunga umta chutiang stadium ro pui taka mi pui tam takkara a han champion thei chu an van hlim chiang em wang a team te chuan trophy no moi tak choi tura in ruam manin an korte an vorvir chuti lai tak chuan wang chuan kol dongin number sheet lawa tang niin chu an kipnap thu chu an ron hrila a bodyguard te nen chuan Mr. Yin le Mr. Lee te omna chuan an vakal phuar beta dopin ma se Mr. Yin te chuan engman ti lo thuan soi ma se liu thurwalin a poisa report an ti danglam sak thu te kha chu an hrila chuta khol dang dong lein video a chuan chu nungdama ala hmudu ni chuan million somaron tlan chuak turin an tia atirin wang chuan aril ru asiam fel theilok lo chu chan chuak turin akal don nge billion som thum chan chu tin in ngai to neu ma se to pa chuan a hmangai ber chan chuak turin akalta million som chu kengin ma se hmunawa thlen chuan Mr. Jin lo omin chu an kidnap tak tak lawa a soidan chuan wang puin atupa chuan sum tam tak nge mangai na ada poimo zok en du na mei lo niin ti chuan chung ro sum billion som thum chu ata vek ani thu chu a hril chuta chu a pu chu tu dang ni lovin ama Mr. Jin ngei chu ani chungin el na challenge a siam chan chu wangin a phu reng em ti a hriat du wang alo nia ma se a pu Mr. Jin chuan a rin tlak zia a hreta
Thatam takaliam nu chuan wang le chu ta chu fa dom tak lo piang turan lo ngak mek to a nu pahlim tak ni in hmangai tak chung chuan movie chu atop ta ani. Maybach music. Can anybody out there hear me?